Keifang mual ziaktu Hriatpuia Pachuau. Keifang mual hi Mizoram hmar lam khaw pakhata awm a ni a, khaw lar em em an ni lo bawk nen. He ram hming ang hi khaw dangah pawh lo awm ve nuk mai thei a, mahse tuna kan sawi tum tak erawh hi chu sawi tawh angin khaw chhak lam ram dep ni si, hmar tlang dung lama awm a ni bawk si a, a sap thung takin Mizoram chhungah pawh a notice ngawih ngawih a tih theih ang chu. He ramah hian tawn tura pui a tam hle nghe nghe a, kan sawi tan tak tak hmain hetiang hian bul in tan dawn teh ang. Tum khat chu nupa tuak hnih te hian Keifang mual inkhawhthlakna tawp lui te ah chuan chakai meichher an chhit a, Chutah chuan thil tawn rapthlak tak an nei a, helai hmun tlawh tur reng reng hian an ṭih phah hle nghe nghe a ni. Keifang mual awm dan hi han sawi zau deuh hlek ila, hmar lam tlang niin a chhim zawng takin a mual phar lam hi a inkhawh thla a, he hmun tak mai hi Keifang mual tih hming a put chhan a ni mah a ni. A mualah hian keifang thing a tam em em a, thing dang pawlhtu chu awm ve leh zauh zauh thin tih chauh a ni a. Hemi mual hnung lam, a hma lam zawnga inchhawng zawka chu tlemin a chheng chhe deuh va, kham sang vak lo leh awi bak bahai pawh awm ve nuk reng a, mahse sathar leh saza te erawh an awm duh phian mai thung. He mual tawpah hian lui te a luang ve a, lui te han ti ila patling pilna leh rawbung pil pil hi chu a awm ve nuk tho a ni. Mizoram angah chuan lui lai hawl tak te pawh ni phak hial mai thei e. Chu hmunah chuan nupa tuak hnih te chu an kal a, an tum danah chuan chhun lamah keifang mual lamah kal a, Keifang hmin loh zet hnua lui lama kal chu an tum dan a ni. An tum ang ngei chuan Keifang chu an lo ta. Tuak khat te hi chuan fa pawh an nei tawh nghe nghe a. Tuak khat dang te hi chu an van neih hun an ni ve lo nge kum thum lai chu fa lovin an innei ve tawh thung a ni. Chutianga hlim taka hun an hman zawhah chuan Keifang mual hnung lam chu khawian lain an zawh thla a. Ram rem lo a nih vang hian khawian lai lui te thlen thlak vat an duh ni. Sapel an kal fo vangin kawng erawh a fai tha phian mai thung. Khawthim rualah chuan lui chu an thleng thla a, lungpui lian deuh chungah chuan innghatin an chawhun chu an bar nghal ta bawk. An bar zawhah chuan meizial chu zu khawmuang leh te te phawtin Chakai vah chhuah hun a ni ta maw tihah chuan meichher an chhi kai a, lui lu lam zawh chuan chakai vak chhuak chu an veh chho tan ta a ni. Hmeichhia te chuan an man ngam tawk chu man ve bawk mah se a lian zual deuh te chu an man ngam lo va, an pasal te hnungah chuan titi pah zelin an kal ve bek bek a. An pasal te ai ip a lo khah takah chuan an ṭawn bawk a, an ai ip chu an pe leh a, lengkir sang vak lo mah se mihring tan chuan hel ngei ngei ngai si lo awm takah chuan kan hel hmain chawl lawk teh ang u tiin lui kamah chuan an chuang kai ta a ni. Hnahthel ro leh thingṭang te chu an la khawmin mei an nun a, mipa pahnihte pawhin meizial chu an la kai ve nghal bawk a. Chutiang an thut hrep hrep lai chuan patling na tuara ṭe rawng rawng thawm chu an kal pel tawh lam aṭang chuan a rawn ri chhuak ta. Chu veleh ah chuan an phu zawk mai a, an phawk nghal hra mai bawk. Rei lo te ah chuan patling na tuar thawm bawk chu a rawn ri leh ta. Tun ṭum zet chu pui ngai tak tak aw rawl a ni ta tlat mai le. Hmeichhia pahnihte chuan zuk en teh u, rawn kal ve an awm ang a, Tawhsual an tawk a ni lo maw? an tih takah chuan mipa pahnihte chu rang taka inperh thovin an ipte pui an la a, hmeichher nen chuan lui mawng lam pan chuan an tlan ve ta nghal a ni. Chutianga an kal liam chauh tihah chuan hmeichhiate chuan tibuaitu chu an nei ve ta chiah mai le. An chhak deuh an mei engina a chhun phak bak chiah thim zing atang chuan nui za insum tih hriat tak mai hi a rawn nui hak hak mai le. Chu veleh ah hmeichhia pahnih te chu an in en a, an hmu phak bawk si lo. Eng emaw mihring ruanga amang tak chu hmu deuh chuan an in hria. Tunge ni tih an han zawh lah chuan chu thil chu a nuih chu a za tulh tulh maw tih mai tur hian a nui uar ta sauh sauh mai le. A tirah chuan hlau lo mah se, an hmuh a inlan duh reng reng lo a chu an hlau ve ta deuh va. An pasal te chu an au nghal chul a. Chutianga a nauri te chuan chu thil nuih chu a ti za tulh tulh ni awm tak mai hian a rawn nuih ta tlawr tlawr mai le. An thau a man tan a, mei chu chhawmeng zualin chu thil lah chu a insawn thawm hriat tur awm si lo hian mei engina a inphak chinah chuan Eng a zauh poh leh a awm zel mai si a, mipa lam te pawh chu chhuk zel mah se engmah tak tak tawn an zuk nei ta chuang lo va, an au vak vak a, mahse eng tho mah hriat tur chu a awm hlek lo mai le. Let leh mai tum chuan an inher a, pen thu maw rawn pen ang tihah chuan an hmaah tak mai hian palian leh hmul thur mai hi rawn ding a, a len em avangin a thui mup thei hial ni. Chu thil an hmu chiah chu an e thawt mai a, an tawlh hnung dawr nghe nghe. Pakhat zawk lah chu an tawlh hnuna lamah chuan inpal buaiin an dinna lung hnuai li rawbung vela thukah chuan a tla lut bawr mai a. A thianpa tla ri bawr a hriat chuan a au zui nghal tuar mai a. An hma ding pawh chu engtik laiin nge a insaseng hriat loh hian a lo bo hmak mai ni chu. Chu veleh a thianpa talbuai chu pui tumin a zuang thla ve a, mahse chuti mai chuan a awlsam hauh lo. A thianpa ke ah chuan tui hnuai lam atanga chelh tlat tu a awm tih hriat tak mai hian a nghet bur mai a, a kutah man sakin pawh chhuah an tum tak na a, harsa tak a ni. Thingah a ke chu a tang a nih ringin a han ni luh a, Chutah thil hmuh zet chuan a bar a khaih kher asin. Hmai var vek leh mit dum vek mai hian a thianpa ke chu a lo chelh sak tlat mai lo ni. Tui chhung kher chu ni lo se a au chhuak vak ngei ang le. Rang taka inhai chhuakin a dak chhuak chiah tihah chuan a au chhuak ruah ruah nghe nghe a. Vaukam lam pan a tum lai chuan a thianpa chu a pil ve chiah reng a. Vaukam a thleng tep tihah chuan kut vawt thlur mai hian a ke rek a rawn man a, a rawn phih lut dawr mai le. Lungpawng laiah chuan in man hmanh lo che zawng, chu thil chuan ni chhungah chuan a phih lut ve dawr ngei ang. A thei tawp chhuahin a inpawt hram hram a, luikuang sir atang chuan za em em mai hian an lo nuih bawk a ni. Intipachang hram hramin a han inpawt leh vak a, a chhuak ta hram a. Vaukamah chuan rang taka vak chhuakin a thleng chiah chu a thaw hlawi hlawi mai e. A rem chin leh him china ngaihah chuan a mu thlawp mai a, a thaw hlawi hlawi tawh mai a ni. Minute sawm dawn chu mumal lo zetin a awm a, chutiang a awm hnuah chuan inthing harin an hmeichhe hruaite chu a rilruah an lo lang a, rang taka thovin an awmna lam chu pan ve ta a ni. Hmeichhia pahnihte pawh kha anmahni tibuaitu chu fiangam hek lo i. Inkua rialin an lo sepui ruah tuar tlawk tlawk mai reng a. Mahse, thawk leh khatah chuan thawm chu reh hmuk mai a, lei hrik hram thawm tak ngial pawh hriat tur chu a awm ta lo. Tui luang ri te chu an boruak tawnin a zir loh vang nge a rap awm an ti ngawih ngawih tawh mai. Chutianga thawm an ngaihchan kar lai chuan an mipa zui hlau tih hriat taka a au ruah ruah an la hre zui leh nghal a, an mang chu a ang tawh ngei mai le. Minute sawm dawn hnuah chuan pakhat zawk chu hmanhmawh takin an lam panin a rawn kal tih an zuk hmu a, chu ngawt pawh chuan thawk khat chu a ti veng khawp ang. A rawn thlen chuan haw chu a rawt nghal chuk chuk a, khawiah ngei thianpa tih an han zawh pawh chuan khawchhung thlen hunah tih bakin a chhang lo a ni. An thil tawnin a lo zir lo ve bawk nen rilru khingbai tak chuan an tlan haw a. Heta che sual zawk pa hi fa la nei lo zawk kha a ni a, an hnung lamah lah chuan zuitu an nei tih hriat tak mai hian thawm chu awm chawlh lo va. A chang leh an hming a kovin Tuetla pa chuan, Min lo nghak rawh u, a rawn ti leh thin a. A nupui te chu a hming ngei rawn auin, Min lo nghak rawh, hei chakai te hi rit a nia, a rawn ti a. A nupui chuan lo nghah tak a nap chuan mahse a thianpa ber chuan kal zel a rawt a, lungdam lo zet chuan an kal hlawk hlawk mai. Keifang mual an thlen chuan an hah lutuk chu an thu chawl a, Keifang mual ram vek ni mahse hetan chawlhna tak hi a tlang chhip zawl lai a ni a, he tlang hi an khawmna tlang aia sang a ni bawk. Chutiang an chawlh lai te chuan tui hak bawrh bawrh ri tih hriat tak hian Chung ri te chuan a rawn rik hual vel a, hlau hle mah se kal thei reng an awm tawh lo va, tui an inah an thu hle hle tawp mai a ni. Rei tawk vang an chawlh hnuah chuan kal loh theih ni hek lo le. Kal zai chu an rel leh ta. Tun tum chu an mithi thla chuan hma chu a hruai tlat mai leh nghal. Hmeichhia pahnihte chuan hlauhin rap hle mah se, buaipui ngai awm loh hram hram an tum avangin an kal lui ve hram hram a, khawdaiin thlen chuan a bo ve ta chauh mai ni. Khuan han luh chuan zing lam tar thum bawr vel a ni tawh awm e. Khua pawh chu a reh ruih tawh mai a. In hrang chu an chang tawh nain a pasal chuan tawhsual a tawk tih hriain a pasala nu leh pa te in lamah chuan chanchin a chhia tha thlen turin an va kal a, chutianga thla bar taka an lut ta mai chu mak pawh an lo ti hle nghe nghe a ni. Mumal lo tih hriat tak mai hian a mipa ber mai lah chuan an thil tawn te chu a han sawi a, thenawm khawveng an thawm hria te pawh rawn leng lut zung zungin an chin te an lo sawi a. Hahdam phawt mai teh se tiin an hahdam tir ta hlawm a ni. Khua lo var chuan tlema pangngai ve deuh chuan an thil hmuh chin te chu an han sawi liam liam a, chutah chuan awmni kham a ngai tih hriain tlangau chu a hau ta nghal a, tlangval te pawh lui lam panin an tlan liam ta sung sung mai. An chetsualna hmun tak an va thlen chuan tui chu a lo fim khawp mai a. Lui mawnga ruang pawh chu a hmuh theih reng a ni. Tui thiam deuh te chu an lut zung zung a, a thenin hlang tur an lo sat a, an inzawn haw ta a ni. Khuan va thlen chuan thli chu a thaw vuk vuk a, khawlai leh boruak hrim hrim chu ro bawk nen, vaivut khu leng chum chum leh thawnga lei vir nen chuan a ri hum hum mai a. Vanlaizawlah chuan chhum chhah vak lo chuan ni a hnih a. Sara chu a zam pup mai bawk. Engkim mai chu a rap awm duh tak a ni. A kalpui pa ber chuan a hlauh deuh vangin ruang pawh chu a kil ve ngam mai lo va, pawnah chuan a tang tlat mai a. A nupui chuan, Haw teh, a tawpna a nih tawh hi. Nang lo tunge ruang min kilpuitu tur awm chuang ni, tiin a han sawm a. Hreh tak chung chuan a lut ve ta a ni. Mitthi nupui bawk chuan a pangti te hi han dek teh, a dai vek tawh sin, lungchhe tak hian a ti a. A pachan chhuahin a chalah chuan a han deh sak a, a lo sa hur mai chuan a hre tlat mai nih chu. Mak pawh ti khawp mai a, a thianpa chu a la thi lo a nih te chu ring rum rum tawh mai. Chutah a ke chu rawn chet hrut mai a, mak ti tak chuan a en reng mai. A rilruah chuan tawngtai a rawn lang a, a tawngtai ta a ni. A tawngtainaah chuan, Aw Lalpa, ti dam leh hram teh tih te chuan an tawngtai a. Chumi hnu lawkah chuan an mithi pa bera chu a rawn harh chhuak ta hlawl mai le. A rawn meng chhuak hlawlin a rawn thu a. Khuangpu chu pan ding nghalin khuang chu a zuk vua a. Mumal nei miah lo hian a zai a. Mipui ho chu an chhuak ta duak nghe nghe a ni. A thianpa zuk en chu a hmel chuan minung hmel reng reng a pu tawh lo va, a mitmeng lah chu Var lai ei awm lo hian a lo tum huam mai bawk. Chutianga mipui an chhuah sup sup hnuah chuan a khuang vuak chu dahin thutthleng chu a rem khawm a. A nupui chu auin mu tawh ang a han ti a. A nupui chuan a pan ve mai a, an mu tlang ta a ni. Chu zet chu hmu thei lo chu an tam viau a ni mahna, an chhungte leh a thianpa chauh lo chu an chhuak fai ta vek mai a ni. Chutah rawn tho leiin ka zung dawn a rawn ti a. A mitmeng en reng chung chuan a thianpa chuan, En ta che u, a taksa tulum a lut tih a hriat reng reng a nih hi, a han ti a. Mitthi pa pa chuan, Kan hre reng alawm, vin hluk hian a lo ti a. Thinrim takin mitthi pa mitthi pa chuan a rawn pan ding a. Rawn hrawm nghek tum ni awm tak hian a rawn pan ding a, mahse, zam duh mawp lo hian rap chunga thingfak chu lain a lo vaw ngheng mai a. An mithi pa chu thal tup mai le. Chutah lungchhia tih hriat tak mai hian kawmchar lamah chuan a tlan chhuak a, a nupui chu rawn tap chhuak ve hlawk hlawk mai bawk. Chutianga thianpa ruang chunga chet dan avang chuan nuam ti lovin a chhuak a, hmun dangah chuan len har a tum ta a ni. A thianpa chu lunglen hmel em em mai hian inhnuai ban bulah chuan a lo thu a, hreawm a ti em avang chuan koh lem loin veng thlang lam in pakhatah chuan a lut ta daih mai a ni. Khua thim thet thet tihah chuan a lenna inah chuan a thianpa chu a rawn lut a, chutah zet chuan Tulumin a thianpa taksa a sawisak dan chuan a thin chu a tirim ve ta tlat mai. Chutah awm ho nen chuan inhawr khawmin an bei a, bawhbetin Tulum chuan a chhuahsan ve ta a ni. A thiana chu a ngai em em a, a nupui phei chuan hlau duh hauh lova a bula a mut leh danah khan a la thlahlel hle tih a hriat bawk a ni. Mahse, mitthi tawh a ni miau va, tih thei an neih chhun leh. Mi sawisep an kai loh nana an tih tur ti ve maiah an inngai hmiah mai thung. Chutianga pangngai taka ruang an zawn chhoh chuan Kristian invui dan pangngai takin vui a ni a. Hetianga an vui hnuah hian a thla pawh hrang anga sawi tam viau mah se, fiahna tak tak a awm ta lem lo thung a ni. Heng thil thleng te hian rei tak chhung chu khaw chhung leh khaw thenawmte thlengin an titi ber a tlin tir a. Keifangmual chu ram neih thiang lova ngaih a ni ta nghe nghe a ni. He thil thlen atanga thangkhat zet a liam leh hnuah chuan pasal tha pahnih chuan daidar chu an chak ve tlat mai a, anni pawh hian thil tawn hi an rawn nei leh ngei mai. Hemi hnuah phei hi chuan Keifang mual chuan ṭial hlawh leh zual a, kal ngam chu an awm ta hauh lo bawk. Heng pasal tha te thil tawn hi han zep tel ve leh lawk teh ang. Ṭumkhat chu Sangzuala leh a ṭhianpa Lianthanga te chuan Keivang mualah sapel an tum a, tunai upa deuh ten kal lo tura an tih pawn kum tam a vei tawh a, eng vak a awm tawh lovang tin an tum lui bur mai a, zen te deng sauh sauhin zankhat riak tur chuan an inpuahchah ta zel a, an inpeih hnuah chuan an mutbu leh zankhat riak buhfai nen an silai nen chuan an thawk chhuak dun ta a ni. A rei lovah Keivang mual chhip zawl chu an thleng a, a let liam lam chu an pan ding ta nghal a. Kham leh ko bak bahai a tam avang chuan an kal sawt lutuk lem lo. Mihring an kal tawh ngai vak lo vangin a pik hle mai a. Satluang an hmuh ang ang te chu zawhin hmun zawl rem ve deuh hlek an va hmuh chuan chutah chuan awm hmun an khuar a. An chawfun te chu bar hawng hawngin puk deuh reuhah chuan riah buk pawh an sual lo va. Chutah chuan an innghat ta rawih mai a ni. Zanriah tur chu chhum lawkin a hmeh tur erawh haw pahin changel vel te kan la mai dawn nia an ti a, sahnu chu an chhui a, a ram a rem lo bawk nen chhui fuh chu har ve tak a ni. An inngahna atanga ruam hnih an zawh kai leh hnuah chuan an han chawl a, an chhak kham pang atanga thing ro zar mawih tawh hmel tak an han en chuan a kakpuiah chuan nula pakhat hi a lo thu reng mai a. A lan dan maiah chuan Lahera te pawh ang zawk a ni. Mahse, a Lahera ber hmuh tur a awm lo vang leh chutiang hmun chu Laherna chi nih loh hrim hrim avang chuan mak an ti dun hle mai a. Bakah, ramhnuai pilril lutuka nula lo awm ngawt chu mihring pangngai ni lo tih pawh an hrethiam thuai a. An thian dun chuan lasi ni ngat mai, kan man thei chuan kan hlawhtling phian tur a nia tiin kham chu an hel chho ta a ni. Kham chung zawl an chuan kai chu nula chu a lo la awm ngei a, dim te chuan an pan phei a, nula lo awmna thing chu a mawih hmel tawh khawp mai. Chutiang a kal phei chu mipa tan pawh thil ngam awm a ni lo hrim hrim tih hriat a, thingbul kham ko ah chuan dingin nula chu silaiin an tin a, tunge i nih an han ti vin thak mai a, nula chu rawn hawi chhuakin a rawn nuih var var mai. Chutiang a silai hmanga tin a nih reng hnuah pawh A la nui var var thei chu mak an ti khawp mai. Chu ai mah an rilru luahtu chu a hmel tha tak mai chu a ni. Nula chu rawn ding chhuakin Sangzuala leh Lianthanga in ni ang maw a han ti a, chutianga an hming leh zel a hria chu a mak an ti tulh tulh mai le. Engtin nge min hriat? Sangzuala chuan a han ti ve leh a, nula lah chuan hlau hmel a pu lo va, nui var var chung chuan Khaih khaih, In silai te kha dah thla teh u. Hlauhawm pawh ka nih loh hi maw? Hmeichhe awm nem zawk te vau nan mipa in silai an tho uai ngai lo ve a lo ti dam dap mai a. Anni pawh chuan an silai chu dah thla in nula lo phei chu an lo thlir reng mai a. An bul a lo thlen chuan lo kal teh u tih nula chuan a bia a. Eng an hria chu ni maw? An zui ve nghal tawp mai bawk. A hma mai an kalna kham chhengchhe tak tak te kha ni tawh lovin Kawngpui zal nuam takah chuan an kal char char mai a, khaw pakhat an lut hlawl mai a, chu hmuna nula leh tlangval te chu an lianin an hmai tlang chu dik em em vek mai a, chutianga an ni thian dun an han chuang lut pawh chu an lo hmu duh hle nghe nghe a ni. Zanin chu ka mikhual dawn chauh a nia, nula chuan nui var var chung chuan a han ti a, a ti ang ang chuan an awm tawp tawh a ni ber mai. In pakhatah chuan lutin nula chuan zu leh sa rawn chhawp a, Kha, in chhawl te hal anga, in ril te lo ṭam lutuk ange, a han ti a. An ṭhian dun chuan zu chu dawt nghalin sa te chu an ei bawrh bawrh mai a. Naupang pakhat hian nula chu rawn ko va, Pawnah chuan mipa pakhatin a nghah thu a hrilh chuan nula chuan, Tikhan lo ei lawk rawh u, ka han be lawk ange, a rawn ti dam thluam mai a. Bang lehlamah an tawng ri ngaithla reng chung chuan zu leh sa chu tui ti tak chuan an ei bawrh bawrh mai a. Pawnah chuan mipa aw thum deuh mai hian engah nge rawn hruai haw ni a lo ti bul bul mai a. Nula chuan engah nge ka rawn hruai haw lo vang a ti ve bawk. Mipa bawk chuan Kristian-a an inpe ve ve tawh tih kan hria a ni a han ti a. Kristian tih an hre chiah chu an awmna chu thawk leh khatah rawn inthlak thutin Lui kawr te tak te ah hian tuinu dum kuk mai leh changpat leh chakai chu an lo ei mual mual tih an han inhria a, an tho chhuak zawk mai a, an inkawm nawk nawk mai bawk. Thawk leh khatah chutianga an thil hmuh leh an awmna te a rawn danglam ta thut mai chu an hrethiam lo ngei mai. Nula chuan han au va, tumah chhangtu chu an nei tawh der si lo, mak pawh an ti viau nghe nghe a ni. Rang takin an awmna vel chu hriat an han tum a. A mual awm dan te zir chiangin thingah te chuan an han lawn a, Keifang mual piah lam hla takah an awm reng a lo ni. Keifang mual lam chu an pan ta ngar ngar a, kawng mumal awm hek lo chu an hma zawn rem laiah chuan kal zelin a mual tawpah chuan an pan ding ngar ngar tawp mai a ni. Tlai thim dawnah chuan an innghahna chu an va thleng ta hram mai a, Maimumin ril chu a lo zam hnawk nuai tawh mai, mak an ti viau nghe nghe a. An chaw chhum te chu lo chhe vek tuin a hing rim chu zu rim te chu lo nam rum rum tawh mai bawk. Chaw te chu chhum tha leiin zanriah tur chhum an tum lai chuan lei nghawr leh dawt dawt thin an hria. Lir chu a nghing dawn ngei ah ngaiin puk chu kal chhuah chan an han tum zet a, thil mak leh danglam tak an hmu ta tlat mai le. Palian leh sang em em mai chu an lam pan hian a rawn kal nghawr dur dut mai lo ni. A hnar te chu a tum dut dut mai a. Meirim chu a ti thei lo a ni tih hriat tak mai hian a rawn pan ding tih pawh a hriat viau mai bawk. Rang takin puk chhungah chuan an lut a, an puk ko a an meichhem chu a rawn paih darh sak vek lai te chuan chet pawh che ngam lo leh thaw pawh thaw tha ngam lovin an lo awm reng mai a ni. A liam hnu feah chuan haw nghal rawtin a zan a zan chuan an haw ta nghal a. Keifang mual chhim zawl an han thlen chuan an khawmi tam tak an lo awm khawm luih luih mai. A chhan an zawh chuan ni pahnih chu an zawn thu an lo hrilh a, a mak an ti viau mai le. Chutah, an sawi zel danah chuan an chhuah atangin ni ruk lai an lo bo tawh a, vawiin hi a ni sarihna ni tawhin he hmunah hian an hmu zo lo chu haw hmain an lo innghak khawm a lo ni. An thil tawn dan ngaihtuah chuan ni khat vel awt ni mai chuan an hria a, a mak pawh an ti viau nghe nghe ni. Tichuan, khaw lamah chuan inchhawm hawin an thil tawn te chu an sawi chhuak bawrh bawrh mai a. In an thlen hnuah an zawn dan leh an hmu lo beidawng an inauh khawm lai taka an lo lan hlawl dan te chu Valupain a rawn sawi a. Chumi hnuah chuan Sangzuala chuan an thil tawn dan te chu chip chiar takin a sawi ve bawk. Hemi hnu tang hi chuan Keifang Muala hi kal hi an awm leh ngai ta meuh lo a ni. Hun hmasa lama thil thleng te leh an thil tawn dan te nen hmeh belin Sangzuala te thian dun pawhin kal leh chi an ngai tawh lo va. Thil awm chu awm ngei tih tichiangtu an ni erawh an titi tidamtu a ni ve reng dawn a ni. Kan khawnu leh ka riahpuipa thlain min ti buai. September thla a ni a, kum thar lamah khawi ram nge kan buang tih relin kum upa lam te chuan nilengin ram tuk an rel mup mup mai a, tlai lamah chuan VC tlangau chu thler tinah a rawn au lauh lauh mai. Kum thar lamah chuan lungpui zawl kan khaw ramah ngau ngau chuan buh leh balina an ngeih ber ram ngei mai chu kan bawh tur thu chu an rawn au lauh lauh mai le. Tlai lamah chuan lo number pawh nghal tur a nih thu te chu an rawn au nghal bawk a. Tlai lamah chuan lo number te kan pawt sap sap a, keini chhung pawh kan tih dan ngai tein a tawp lam hnaih kan pawt leh ta. Amaherawh chu lungpui zawl ram tak hi chu peih a, pangte dam chuan ei khawp thlawh chhuah lohna tur a awm lo vangin thla erawh a phang hran lo va. Zan ramah chuan thlurah te kan lut a, kei pawh a hla ber thlur ngahnaah chuan ka lut ve ta. A tu ka lo ni a, mahni lo en turin kan kal ta sap sap mai. Thlur ngahnaah pawh a hnung ber ka nih avangin mi duh lo lai ber ka nei ngai dawn a. Kan thlura a hmasa lam ten an duh duh an han thlang mam mam a, a tawp a tawpah chuan ka hun chu a thleng ve ta. Thlur ngahna hi a rama zau loh bakah rinai takin lut kan lo tam tlat mai a. A hnai lamah chuan nei tur chu a awm mang tawh tlat lo. Chutah, thlur leader atana kan thlan Pu Ruata chu ka bulah rawn kalin Vala Harinain thlurah hian kan lut tam a, a hnung ber hei ni bawk nen khulai leiruang tuang awmna bak khu nei tlak awl a awm tawh si lo va, engtin nge maw kan ti ang le? Thlur dangah hian lo awl te i zawng mai dawn a mi? tiin mi rawn be bawrh bawrh mai a, ka rilru chu a buai ngei mai. Thlur dangah han lut ngawt dawn ila ram tha kan chang tawh dawn si lo. Leiruang tuam awmna chu han pawm dawn ila midang lo tangna fal si a, bakah sawi neuh neuh thawm te a awm ve leh thin nen ka rilru chu a buai khawp mai. A tawpah chuan enge kum khat na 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 chu eng pawh huamin le tiin thlur leader hnenah chuan leiruang tuam awmna chu ka pawm mai ange tiin ka hrilh ta a ni. Hunte liam zela chhungkua thawk thei rual deuh te chuan lo va chu an tan tawh tih ah chuan vanneih thlak tak maiin khawchhak lam mi inhlawh tura kan khua rawn kal chu kan inah chuan a rawn innghat ta hlauh mai le. Amah lah chuan lo ka vah zawh pui cheu ang a, lo vah zawh hnu lamah chuan hmun dangah ka inhlawh ve thung ang a, a ti then mai a. Ka rilru chu hahdam khat chuan a hahdam ta. Hun reilo te ah chuan. Chu mi nen chuan lo va tur chuan kan riak a, chawhma thak kan kal hnuah chuan kan lo tura kan pawm leiruang tuang awmna ram pawh chu kan thleng ve ta. Kan zau lam hi kan pahmei tlang deuh bawk nen lo va tan hi tumah an la awm lo va, keimahni hi kan hmasa ber tihna a nih chu. Hmaan atang tawh a sawisep kai ni avanga tuman an nei duh lo a ni a, leh lungpui zawl hrim hrim hi kum 15 chuang leng a ni tawh bawk nen a thing chu a lian kher mai a, a hmun kan thlen chuan kan han chawl vang vang a, chutah ka naua bulah chuan tiang lai velah hian riah hmun tur buk lo sa la, i sak zawhah thing te fawmin rawng te lo bawl dawn nia. Keiin tlai lama hmeh tur zawn pahin tui te hi ka rawn la thleng ang a tiin ka sawi a, ani pawh chu a bu ve nghut nghut mai. Rei lo te ah chuan kei pawh chuan ka kalsan ta, ka piah kawr chu ka thleng a, rinai takin tui a lo tha a, ka pipe ken chuan tui chu ka fit a, thui vak lo ka fit ah chuan kan piah bawn pik kara thawm rawn awm sep sep chu ka hre ta, ka silai chu ka kau a, ka veh ta nghal a. Va hrit nupa hi lo ni. Thawm dim taka ka ve kual hnuah chuan a pa zawk chu ka kap thlu ta hlauh mai a. Luiah chuan ka let a, ka pipe fit lai chu ka chhun zawm a. Pipe chu a pawpin a lo chhe nasa bawk nen ka rei kher mai. Kan chawlhna ka fit thlen meuh hi chuan khua chu a thim titih tawh a ni. Kan chawlhna ka fit thlen chuan ka naua chu kan nau va, ani pawh chuan ka awmna atanga hla lo te tang chuan mi rawn chhawn a. A bul chu ka fit thleng a, a bul ka va thlen chuan ka ding chawt mai i, ka naua chuan lei ruang tuam kan tih mai i, hnim lam chi reng reng ṭo lohna hmunah chuan buk a lo sa lo ni. Han hauh vak dawnin kan pi leh pute serh thil kha a hre lo ni ve mai bawk si a, ka rilru chu buai ru hle mai a, a tawpah chuan fiah hrim hrim tuma Thil tih kan ni lo va, bakah buk dang sa leh turin khua chu a tlai tawh bawk nen zanin chu riak phawt ila, a tuk lamah chuan hmun dangah insawn mai a ngai dawn a ni ka ti ta ringawt mai a. Reilo teah chuan zanriah kan bar a, zanriah kan bar kham hnuah chuan meilum pawh ai khawmuang lovin kan mu ta nghal. Kan lo chau ve bawk nen kan muhil zui chu ni ber mai a, zanlai pelh hretah chuan kan buk chu kal hual tun awm tih hriat tak mai hian thawm hi a rawn awm kauh kauh mai le. Ka harh chiang kher mai a, ka harh hian ka naua chu a lo tho chhuak tawh a ni. Chutah eng nge chutia thawm awm awm chu buk kal hual ni awm tak te chu tiin kan zawt a, a hriat bik loh thuin min chhang a. Ka torch light cell thum chu humin buk kawngka atang chuan thawm awmna lam chu ka chhun a, kan buk kal hualtu chu ka va chhun huh thuai a, hmeichhia ni awm tak kawr var vek hai hi a lo bungbu a, kan buk chu a lo kal hual a lo ni. Rang takin ka naua chu ka nau a, rawn kal vat teh kan ti a, ani pawh chu rawn kal ve mai. Kan buk kal hualtu ka chhun chu ka hmu a. Zanin hi a fuh dawn lo tawp mai tiin ka sawi sap a, ani lah chuan, Engvangin maw? Saw vang sawn maw? A ho em mai a, duh leh zan khuain kal kual ang hmiang, hmeichhia mai mai tih leh mut chu a rual leh ta daih mai le. A mizia chu mak ka ti kher mai a, amaherawh chu. Ka riahpui pain a hlauh loh em avang chuan hlau duh bik lovin ka mu ve leh ta a ni. Ka mu leh hlawt tihah chuan ka naua chu mak tak maiin a hnar zui leh ta bawrh bawrh mai a, a ngaihna chu ka hre lo kher mai le. Reilo teah kan buk hualtu hmeichhia ngei kha muang chang hian kan buk thlang lam atang hian a rawn dak chho va, ka va han phu nasa tak em. Ka naua chu kaihthawh tumin kan sawi vak vak a, a harh thei der lo leh nghal. Chutah chu nu lam hawia uluk taka kan en chuan kan khawnu ang tih deuh mai ka nei a. Ani hi dam lo mek niin kal mai thei dinhmunah a ding tawh a ni a, nu lian i ni tlat chuan ka hria. Chu nu pawh chuan min rawn hnaih ve zel bawk. Mak tak maiin min rawn hnaih apiang chuan ka taksa chu a khawng tial tial ni te chuan ka hre thei a. Rei vak lo ah phei chuan mi rawn si hi ni ber tawh mai. Kei pawh chu a zangthal zawng a muin ka rilru chu harh mah se, ka che thei tawh lo chu ni ber mai e. Rei fe mai muang changa min kal hual hnuah chuan ka chalah hin a rawn nim suk mai a, ni khaw hre lo chuan ka awm zui a ni ang. Ka ha leh chuan khua chu lo var tawh a. Ka naua chuan phur tak maiin rawng chu lo bawl a, ka phone chu a rawn ri ral ral mai. Kan nu lo ni. Kan nu chuan Nuliani thih thu chu min rawn hrilh a, chu veleh ka nau chu auin kan haw nghal a ngai, Nuliani boral tlat mai tiin ka nau va, ani chuan han haw tawh kei chu ka haw ve peih lo tiin bul nghut hian min chhang a, ka thinrim ve deuh chuan chu zawng i thu thu a ni e, naktuk tuk leh ka rawn lut ve leh mai ang tih pahin insiamin khaw lam chu ka pan ta a ni. Kan lo atanga ka chhuah hian a la hma deuh bawk a, ka kal chak bawk nen zan dar 11 velah chuan khua chu ka thleng a. Hemi ni tlai lamah hian Nuliani chu kan vui liam a, mak ka tih ve deuh chu kan lo va kan hmuh ṭuma a thuamhnaw a hak ang chiah kha Nuliani hian a lo ha leh a. Zan lamah kan lengkhawm a, kan khua kha a lian lutuk lo bawk nen lengkhawm chu kan ṭhahnemin kan zai tui khawp mai. UMA President rawn dingin thusawina hun te rawn hmang a, chutianga kan President in thu a sawi lai chuan inhnuai lam atang hian a rawn tap fap fap mai a. Kan inmelh kual hrek hrek a, a ngaihna kan hre lo ngei mai. Pawn lamah meizial zuar thu ho chuan rang takin an zuk vi a, hmuai rawn nei lo va, chutianga kan awm mek lai chuan kawmchar lama an vawk in kawtah ngei mai chuan Nuliani chu a rawn ding ta vu mai le. Kan thutna lam kawmchar lam hawi a thu hmeichhe ho chu a nau thawt nghe nghe a ni. Rei deuh fe tin hnuah chuan zawngṭah kungah chuan a lawn a, a bo zui ta daih mai. Nuliani thla hi chhuak ngei a ni tih kan fiah theihna pakhat chu a thi atanga kum khat vel thleng hi Nuliani chhungte hian an in hi an awm tha ngam lo va, a tukah chuan Nuliani te hnathawk chuan kan hnatlang a, buaina em em kan tawk hran lo va. Kan tul tawh bawk nen a tuk leh lamah chuan lo lam panin chawhnu her hretah ram lam chu ka pan ve leh ta a ni. Khawthim rual velin kan lo chu ka thleng a, bukah chuan ka lut thuai a, mak deuh maiin bukah chuan ka naua chu a lo awm reng reng lo. Ring deuh tak chuan ka nau va, kau hnuah pawh chuan thawm reng reng a awm lo va. Tihngaihna dang awm hek lo le, mei chu ka chhem a, a rawng te kan bawl sawk sawk a. Rawn ka bawl zawh hnu lamah pawh chuan ka naua chuan rawn lang tik reng a nei thei lo va. Ka chhungte phone ka tum a, ka phone kan lak lai chuan signal reng reng a lo awm bawk si lo. Tih ngaihna dang a awm lo va, a rawn haw ve mai ang chu maw tih pahin pawna ka meichhem chu ka ai a. Khua chu a thim chhah bawk nen ka meichhem ina a inphak chin tih loh chu a thim khat tlat tawh mai. Reilo teah chuan ka piah mai ka mei engin a en phak chiah lohna atang chuan eng mit nge tih pawh hriat loh hi rawn de ta kalh mai le. Pahnih an ni tih chu ka hre chiang kher mai a, mak tak maiin min tih tha en tum hrim hrim nge aw tih theih tur hian an mit chu a rual chiah hian an ti danglam thin a, a chang leh an ti tung a, a chang leh an ti zum a, chutiang hrim hrim chu ni ber mai. Rei deuh fe mai chutiang a lam hnuah chuan tute nge i nih a tiin ka nau va, min ngai pawimawh vak lo nge an nui mai a, chutah thingthunung chu ka pawt dawk zawk mai a, chu mite lamah chuan ka vawm phei a, an bo rang ngei mai. Bukah ka lut a, chempui leh silai ka la chhuak a, mei chu pawr takin ka chhawm bawk. Hetiang ka tih hnuah hi chuan anmahni tak hi chu hmuh tur an awm chhunzawm tawh lo va ni. Amaherawh chu hmuh theih chiah si loh hian ka awmna leh buk chu rang takin an tlan hual a, tlan hual pah chuan a chang leh an tap a, a chang leh an nui a. A chang leh titi ve ni awm tak hian an phun ri sup sup mai bawk. Chutianga rei fe an awm hnuah chuan ka ning ve ta deuh chuan thawm awmna lamah chuan ka silai chu ka hmet puak ta thawr mai a. Phu nei tih hriat takin mipa aw rawl ngei mai chu a rawn chhuak thawt mai. A hnu lawkah hmeichhe tap thawm chu a rawn chhuak tel bawk a, a ngaihna chu ka hre lo lutuk mai a, ka inchhir lem hran lo va. Thawm te reh takah chuan buk lamah chuan lutin ka mu ta a ni. Rei pawh ka mut hma chuan mihring dik tak vawt ti em em a thawri thawm leh pawna ka meichhem vur belh sur sur thawm chu ka hre ta. Silai leh chem chu ka chuh vat a, buk bang chhawl chu ka keu de de a. Pawn lam ka va bih takah chuan ka nau a ngei mai kha a lo ni. Vawt ti a khur der derin meilum chu a lo ai a, pawnah chhuah va pawh mai ka tum lai chuan ni chu inher nghut a, a hrawk bawk kilh chat a, silai mu luna kaw put mai chu ka hmu ta. Uluk taka ka nen chuan ka naua chu mihring a ni tawh lo tih ka hre thei a, a mitmu te pual vek mai a, a taksa pawh a duk dum deuh khup mai bawk. Chutianga awm reng lai chuan mei eng chin chiah nulian i ding run mai le. Ka naua a hui loh loh chu ka va hmu leh ta. Ka nau pawh chu thu awi takin nulian i lamah chuan a kal ta chhut chhut mai bawk. Chuta an kal liam ta chu mut leh mai tumin ka inher a, tibuaitu em em nei hran lo chuan ka mu ve ta a ni. Amaherawh chu ka silai leh ka chem chu ka chelh reng hi ni ber mai a, zing khawvar tirah chuan vawt em em mai hian min rawn tuam a, ka meng zawk mai e. Chutah ka rizai sin ka nen chu thisen hlir a lo khat, a rim a chhiain a hnang thluak mai a, a va han tenawm tak em. Rang takin ka tho a, pawnah chuan ka chhuak a, hnuhma thahnem em em mai ka hmu a, hmeite chhemin rawng chu kan bawl a, rawng ka bawl lai chuan zan lama ka thil tawn te ka ngaihtuah a, ka rilru chu nuam chiah lo a ni. Chawhma ka naua chu zawng ila, ka hmuh loh chuan haw mai tur a ni tiin ka rilru te chu ka siam fel a, tukṭhuan te ka eikham ah chuan kan buk thlang lam chu panin ka kal ta, rei lo te ah chuan eng deuh pup mai hi ka zuk hmu a, rang takin chumi lam pan chuan ka kal ta nghal a. Ka nau a lo vahna lai kha a lo ni a, a lo vah lu lam vah hma bak. Chung vel chu kan zawng kual a, rei lo te ah thil ui em em mai ka hre ta. Khawi lam atanga rawn chhuak nge ka hre thei mai lo va, rei fe ka zawn kual hnuah chuan hmun zawl rem deuh chuta chhawl lo inchhilh leh chhawl ina chhilh loh china mihring ke puam lian lutuk tawh lo lawr tut chu ka hmu ta a ni. Chumi lam pan chuan ka kal thuai a, chhawl kan hawng chiah chu ka naua chu a tukhum a hreipui lo bur ngur chunga lo thi reng chu ka hmu ta a ni. A taksa lehlam dep chu a lo tawih tan tawh a, dik tak chuan engkim mai kha a rap awm tawk velin a awm a ni ber mai a. Chutia a ruangte thli thlaia ken lai chuan kan chhak awi tlan tawpna chiah Nuliani leh amah ka nau a ngei mai hreipui pu vu chunga min lo en reng chu ka han hmu a, chu zet chu tu mihring tan pawh hlauh loh chi ni hek lo le. Buk pawh tlawh tawh lovin khaw lam pan chuan ka tlan nghal char char mai a. Kawng tluanin he mite pahnih hian min tibuai nghe nghe a ni.